Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Cham ri la ti hla kha guitar Perhdan kan zir hawanga he hla hi tira chuan a bar chord a Perhdan om le takin F in kan la theya he sakna original key nia asanga B flat heta A sharp pon ti thawa chuan atiama hian C minor a hian D minor kan panganga chuan kepo hi fifth fret a kan vuanga lanen karon play mil nai hi chuan all sam zokin C in kan langa asanga hian F hi ti poina me theya ti hian hetai bar kher la khani ko zung chalin first fret a second string a chuan adiama G minor a minor a khang ke kan mangang ti kan strum a down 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 up ti kha no kan zom charang a verse a khan down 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 up o ka thlir vel tlai tlaeng mo o lo moi chuang mange ti kha kan strum anga e fa kan la du ni pon a strum dan ngai reng o ka thlir vel tlai tlaeng mo o lo moi chuang mange sakvel thar shaileng te kan lo chuan adu tan F pon alak theya F a per harsa kan ti chuan keponin karon play milang hian in lo play me don ni a hlamiling karon play lenga uluk don ni lo ngai thale don ni